ole hei tuna hian Ualbeng Road thang mun ngo nuam deuh maya kan om meka ti chuan hei scooty a hianin Asian Cowell mithiar kan ti mai thina mi zo hming chuan engwanga mithiar ti hming hi lo pu nge ani phei chu ka hrelowa anu helai bom chunga hian a oma ti chuan hei scooty hian kan han phur thawang fanga chhuah zalen zalen na pek kan han tum don ani ti chuanin he hei kan kalna kong vel chu ti hianin han hu ve hrim hrim ta la nuam khop mai he chhak vel te pawh hi ngo nuam em mai tlema hmun ngo le fal deuh hlek te kan han thlang nga boi pui den he dan ka fapa oma ani nen hianin kan han kal nuna ti chuanin hei helai hmuna hianin hei bridge ve deuh reuh te lo oma ti hian helai veli chhuana tura ta la kan han thlang ta deuh hleka ti chuanin he sawa hi tui khua tlanga Rebecca i tenan lo mi khuala ni khat vel ti chuan an nin ti ngai na mai an hriat lo awangin Facebook lama tang ten number te le min contact dan tur ten lo zong chhuaka ti chuan min on phone ta ti chuanin keinin kan han la ti chuan tun huna hian chhuah zalen kan han tum don ta ni ti chuanin hei boipuian abom kengin aron kal thak pui ta ti chuan kan soidu loka chu hetianga ina lo thok lut vele nol mai thin hi an oma engem har satna an ne awangte ani ve du tlang puya ti chuan an ni Rebecca te pawh chuanin engem har satna nei ani an ringa amaro chu hei kan han la an en hianin engma hliam le chu tiang anei lemin ka hrelowa chuwang chuanin engem pal thul thila lo lut pal ve mai ni in kan han ngai dewa chuwang chuanin zalen na han pek le ngal mai hi a thaberin ka hriatin khuarel nature hian lo enkol thiam bera alo take care thina chuwang chuanin ina kan khoya min hlau thong chungchunga an omai chuanin zalen na han pek mai hi thazoga kan thriat awangin ti hianin chhuah zalen turin boinen kan lo kala ti chuan Rebecca te pawh hian tute mo hnen atanga an lak chhon tho lo ni chu tianga alo kal kualna anga pawh chuanin ro pui kan ti em chu khatianga lo tal mai lova lo enkol du tu lo duat tu kan om ta sel mai te hi thil lo mong tak mai ania ro pui he tianga nung chahmangai na konga kan thang har chho zel mai te ngil nei na kan han nei te hi alom om tak zet zet ani ti hian boipui nen chhuah zalen kan han tum don ani tian he ram vel te pawh hi han en tai la nuam khop maya kal fo nan pon i dom takani he kala kal ngai mi me lo helai mun vela hi mun ma vel te voi ti hian han thlir ve thuak tai la athang lama te kuchuanin mi in huan an neya hei khu ti lai pawh huan ina oma motor te pawh ran tlan ve zau zawa two wheeler le car vel te pawh chuan he ram vel te pawh nuam khop maya ti chuan so han thlir ta ila tikhan ram nuam le mu nom takani hei thlasik bo ruak te lo ni to boka thlir vel pawh nuam khop mai tin hetianga hei boipuya kan hruai kherna chana hi kan soitel duwa hetianga no pangte hetiang sawa te kan chhuah zalen lai te hi han hu ve selangin tin an mania khan nungcha hum halna han tu kha a thabokin khria chuwang chuanin ani hi ka tha chang dol tu ra ka ngai ve wangin kan hruai ve deuh kher thina ti chuanin ani hianin chhuah zalen na hun hi mang don ani le hei tuna hian boipuya chuanin sawa chu akengta hei han mihring te chu hlau angreng khop mai anga a hram vak maya ti chuanin hei chhuat chak to ni na langa a khek deuh tuara tin a kol ve khop mai boka tin hei bom kan da awang hianin bom a da lo theini bok silo a chang te pawh hi a tliak mai do na chuwang chuanin enkol reng in lama da reng chi khan ni lova hei bom te su deuh bur renga chuwang chuanin zalen na pek thuai kha a tha ti chuanin hei tuna hianin boipuena kutin an kengta ani pawh hian hlau ve deuh na kai sawa hi lian ve deuh rowa ang huau mai bok che a chil te pawh hi
ke chu kan man point min han chil deuh nak naka a chil na ve ro khop maya hei hi anu ania Asian Cowell mi thi ar nu kha ni a ti chuanin le tuna hian boipui a chhuah dawna a chhualai video kan lo la ang le han vor ro se o thok thata vau mai o so lai thinga sonin a futani tikhan khuanun ama siam tu khuanun lo hual himanga adam khua lo seisela hlim takle zalen taka hun mang turin du sakna kan hlana pathianin siam tu na lo veng himang ti kan ding boka solaya sonin tikhan kan han chua zalen ta so thinga sonin in la mu themo o ala cheve zau renga ta son na fulut ta a tikhan a kopui tur du om tak te po pathianin a peyanga a muanga dam le hlim taka zalen taka hun mang turin du sakna kan han hlana ni ti chuan hei kan soita kan heng lai ram vel hi ango te hi nuam ve khop maya chuwang chuanin zalen na fam kim a hmungei tura kan han ngaia hetiang hian nungcha ram te hi kan hmu po in kan inan lo lut ani po in mangaya enkol tun zel turin in buat sai tlangila tiang tu chuan kan an in ngen bok ni selangin a tha ange nungcha hum hal tu kan pung zel te hi kan loma heng kan thil ti tem te te po hi midang te zirtir tu poimo tak alo ni the ni ti ka hria ilangin ahum hal tu ni theu turin thlir tu lo en tu zong te po kan han in som tak me wani nungcha te zalen na hi poimo em mai kan ram ro hlu kan ram ti nuam tu kan ram ti moi tu te an ni awangin hum hal tu ni theu turin kan han in som non le ni ro se kan lo me